Umm chung chak khawp mai hei pu Rama te thingfal lampang pu Rama te an lo heta an Rema te umm. Heta hi khawl an lo siam mek a tlai in mipui lampang thalai te aw pu Lura te mipui lampang thalai te an hei an lo nual an lo chhuak nual mai a hei mipui lam thalai te an lo chhuak tha hle mai hei mipui lam thalai an lo chhuak tha hle mai hei. Helai hian chaw an ei dawn tan a an lo an lo dawh mek a aw hnatlang thalai rual ten chaw an ei dawn a ktp rual umm awle an fel hlawm hle hei an thawk hah tawh a ni zingkar ah. Khulai khuan upa lampang an lo chho mek a umm e puar deuh khan ei ru aw puar deuh khan in ei dawn nia in fel hlawm sia slab chhun te chu hahthlak si in han in pe hram hram a ni vawin ah te awm ve mai mai na ni te nia umm hetah hian umm Tawlpui South Bazar ke ktp nula hmeltha te an lo chhuak mek e aw. A ni le ka pu khawi veng tang lo kal nge ni an zavai hian aw aw kan chhiar dap ang tuna hei chaw a vawi khatna chaw ei hmasa te hi an zavai mi 30 vel bawr an ni a mi 30 vel bawrin hei tunah hian chaw an han ei dawn mek a. Khitah kan hotute khilai khian aw an lo thu ve a inpuar deuh kha ei ru aw ale ale an fel hlawm si e umm. Hian dawh chho mek e mi 30 vel bawr in chuanin chaw aw aw mi 30 vel bawr in an ei hmasa a vawni ah hian mi 60 vel bawr in slab chhung nia hriat a ni a umm he chhung zawm hman turah kan in ngai a an fel hle mai khualkhua ten tun ang hun awl ah. Eh tu chawlh hun lai ve ah an inpe hram hram a Chawlhpui South Presbyterian Church te chu an lawm tak meuh meuh a ni tih kha kan sawi duh a an ti tha khawp mai tak takin Chawlhpui South Presbyterian Church te an lawm tak meuh meuh a ni a hei tan Purinpuia a lo awm ve a. Ah puar em rin a aw le le lawm a in en kham lampang tawh e hei thingpa lampanga kan miss a ni hi youtube a dah tur a ni ven kan han. Hei an lo bei leh tan a umm eee an lo bei leh tan a mipui thalai te helai hian umm val te te te. Hei khua ten lo kal an lo keng teuh mai hei vei slab chung hi chaw chaw ei in engemaw zat an kal hrih a chaw ei in engemaw zat an kal hrih a. Pui tak a ni pui tak Imphal lam atang ten bial chhung Chawlpui North chu lam atang ten Minpui veng lam atang ten Vawini an lo pui a Thualthu lam atang ten hei line hnim chutah khuan an intlar a an chhun zawk khawp mai hei. An tha seng seng hle mai an fel hlawm khawp mai hei an inpeng a chhuk hlawm a. Khawl pahnih an hmang a hei a ri par